Tunhma chuan Malaysian criminal case history hian mipui tlem te chau ngai ven a hlo thina mase kumsang ni paroka Kedah State Malaysia thil thleng chuan mipui te ngai dan chu a thlak danglam chiangin judicial system lamtan po he case a challenging le bok ani ole he kan case en tura thil thleng hi arap thlak ani ringot mai lawa ator tu chung kwaten kumsom ai reima har satna chang sang an tok to chung po a an khisa dikna chanbo nei thei tura an be dan tile an be tila chu mi hausa le thil ti thei tak tak an ni si dan te kan en hodona eng thil chi ange thleng ti te shiturin video te abula chang atop thlengin minau thlir sakin milau ngai thak sak le theudonia a chanchin kan seitur chi gayak ya pi hi kumsang khachakwa somriat pakhata khan Malaysian Chinese chung ko pa ngai ve taka changin alo pianga an unau panga te zinga pathomna ni in an chung kwa chu an re thei ve hle thina ma se chu te chung po chuan mitum ro le mahun suang to na thatak nei ani awangin a thokrim thin em ema an no a phe chuan na sataka a thona azara an chung ko atanga ahma saber ni turin University Utara Malaysia kal thei tur da zinga than chwa ani vele ta hial bok ani te chuan January ni sompali kumsang ni parok chu ni dang ang bokin aron thleng eta a ma se tu ma en chu ni chuan aron her chho pui tur chu an shet lo mai ba ka chi gayak ya pite chung konun dan thlak dang lam vek thei tur thil alo thleng don ani ti reng reng chu tu ma in an shom lave te chuan chu mini tlai lam da rok vela chuan chi gayak ya pinaw me chia chi gayak chu ni chu an chen in bullok pa pakhata jogging tora pakal tumin helai an chen mun hi Kedah State a sungai petani ani ngi a ma se gayak ya pi chuan anaw chu ama maya akal tur so lo du lovin pa ka chuan ama nge na wakal pui tum ta a in gayak ya pi hi fitness lama hian atui thinin ataksa ti po ain fit thle maya nizautena taekwondo kan ti mai in fiamna po hian black belt te po alo la to hial ani oma chumi wan chuan a unaw nu a hian atlan chak zok dei bok ani ti chuan chulai hmuna an thlen hnuah chuan tlan dun ta ngalin seita kangkhan gayak ya pe chu anaw aya atlan chak zok awangin atlan hmasa zoka an hnuah phe chuan anaw chu tlan hlatial tialin a hnuah phe chuan ani hmu thei tami alawa ti chuan an tlan zo huna anin hmu le na tornia an soya chuan anaw gayak chu ni chuan a unaw nu gayak e pe chu alo ngak tarenga ma se maktak main au chu anin hmu na tor hmuna chuan alo lang thei da tlat lo mai chumi ni wan chuan gayak chu ni chuan u chu ina a hong masa ani te ring taringotin man hmo takin anina chuan atlan hong tak ngala amai ro chu anin chung alu hnuwa a unaw nu a hmu tak silo chuan amang ang ta hle maya ti chuan hlau thong tak le ngai thalo tak chung chuan a unaw nu ni na an tlan na hmun lampan khan man hmo takin alet le tak ngala ma se an tlan na hmun a thlen le ma chuan kong sira phei kho king kha chau charin chu phei khok chu a han en chen deuh hnu chuan a phei khok mo than tak mai ani ti le a unaw nu gaya ke pi phei khok nge ni ti chu a hreta a ma se chu aya a thin di thong le swal tu chu phei khok bulvela thi sen far a model wang ani ti chuan gayak chu ni chu a thil mo awan chuan hlau thong tak zet to in chutia hlau thong tak chung chuan gayak chu ni chu atlan ne ta a chuta chuan park security guard ne na chuan bakalin a thil mo de chu a shilba ka atan puina po chu adil ta ngala ma se wandoi thlak tak main chu security guard chuan gayak chu ni chu alo pui do lo mai pia lama chung phei khok le thi sen a hmu te po chu midang in hliam palna awanga thi sen vel ani ang alo ti saklat maya te chuan chutia security guard ina tanpui atum tak silawa chuan man hmu takin gayak chu ni chu ani lama chuan tlan holi in ha tak le tholop chunga in a thlen hnu a chuan a unaw nu gayak ya pi maktak maya a bodan vel te chu anu hniana chuan a soi tak ngala chu mai ba ka kong sira a unaw nu pheikhok ang tak mai a hmu thu te le pheikhok bolvela thisen a hmu thu te po chu a soi te boka te chuan chung tho an fanu no pang jok hniana an shat nu a chuan chi gayak chung kwa te chuan an fanu chi gayak ya pi bo tho chu police hniana chuan report avatin police report chuan gayak episode na chu an ton sui tak ngal bok ani police officer somni tile mitlom ngai ti ba ka an chung kwa chuan an fanu chu an zong tak ngal char chara abo tan ania an hriat na lai vela tang chuan zong tanin kilten mai chu an dap chok beka tin zinga tanga zan thlengin
gaya ke pi chu mitam takten an song boka ma se tu ma ina an hmu theilo ba ka a omna sia theina tur thil emo han zon zom zel na tur hnu ma po chu pakhat ma an hmu theilo boka heta alanda na chuan gaya ke pi chu omna chin sia tlevin abo top ani melta ani khoya nge gaya ke pi chu a om ta kang le thil thalo tak achunga chuan a thleng nge ni anga accident la tak atok zok niang nge miswal takin gaya ke pi chu alo ro bo dei ani theimai ngem ti zo na chang sang de chu mitin mai chuan nei theu ta hlamin chung an zo na chana te chu an ngei ro thiam lo vek hlom boka ma se gaya ke pi chu zon chun som zel rangin ni te po chu an hmang liam ta chela chutia an zon reng lai chuan rin lo tak main jing lam dar ni le achan ve vela police chuan phone call an dong to nol mai chu phone call chuan chi gayak chung kwa te chu a thongin an phone chung changa thothar an sha thopor ber mai le an ngei thak she ber mai chu an che zui ta a chuta chuan kholaya kalvel te chuan sungai petani hmuna golf course bolloka nimchinga mi che pakhat sarwak deu thowa om ruang an hmu thu chu an ron soita ani ti chuan chung thu te police na an shat vele chuan chulai hmun chu wapan ngalin chuta gaya kya pe ruang an hmu na chuan a thom hak te chu alo thler noi maya tin ati shat hak chu a om thlenga po chhoni in an hnoi lama la chuan eng thom hno ma chu a hato lo boka chu mai ba ka alu a chuan na taka liam na hnu ma omin a taksa te chuan hliam tam taka omani ti hriat in ta boka ma se chu ai rap thak de zo zo chu wrong autopsy report atanga alandana khatia tha an ihma khan pong so chau atok lawa a taksa chu an the angbera soi sakni in asera te chuan hliam tam tak ani mai pe alama mi pachi po motel ani nge nge a tin heiba ka hian a hung chu chemti manga centimeter ruk vela thuka vi ni in chu chuan a hong ro the chu a vitlang beka te chuan chu a hlem chu a the pui ber ani zuita ni in alang ta bok ani nima sela che gaya ke perwang chu anu in afanu nge ani ti fin fia tora awakal tum chuan anu chuan a hmela endri ngo chuan a hrichang thei tlat lo maya a chan chu gaya ke pikhan an in a chho san lai khan ti sa rong pol dal a hania a shet wang khania ma se chu an rong chhar chuan kor rong sen alo hak dei to awangin anu po chuan a hre thei mai lo alo ni a amai ro chu an han en chen chuan a fanu kor hak rong podal chu ama thi sen nge na alo che to be ka bang khan a sen angin alo lang ve ka ni ti chu an hre thile ta a de chuan an rong chhar chu an fanu gaya ke pi nge ani ti an shet nuwa gaya ke pi pa po chu alungai na thenarim em ema chuta chuan ring taka tapro roin he tol thatto hian ka fanu chu na sataka asoi sakba ka apong sol to renga ma se engwangin nge anu na chu rong takle ana thei angbera alak sakle kherle ti in asoi chhuak hel bok ani heti lai me khian gaya ke pi thian tile achung te po chuan gaya ke pi chu me chemil thatak mai chau ani lawa miril ru thatak ni in a chhevela mi chanpui ngai te chanpui chu a pe reng thin ni in an soya in gaya ke pi khan basketball khele music lampo hi atui thin emema chumi wang chuan University Sport Team a po a tho hlok ber pol te zingami ani thote an soiboka chumai ba ka abel pa ne na anin hmangai na chu mi zong zong te soihlo ni in an oron ani hiala chuta abel pa ina a soidana chuan gaya ke pe chu me che felle mi ker thiam tak mi shia thiam nanga tak mai ani thole mi hlim thei tak ani thote asoya tin gaya ke pile abel pa te hi komthum anin nge zon chung khan voi khatma anin haulo me ba ka indi thiam lo na po an ne lo bok ni in an soi ani te chuan chung te awang chuan mitam tak ta chuan me chenun nem le fil tak mai gaya piti ang chuan engwanga khatiang thilrap thlak takha tong thei mai nge ani ti chu zona ani pha te hel maya tin ama thatto le pong sol to hian gaya kya pi apong swala rong taka atha chan hi alawruwa manlok vek to na nge ni anga ahunin azer emawanga titamai ani zo kang ti chu anzo na lian ber ani a te chuan gaya ke phe so alen tham emawangin police po chuan an chhuingor ta emema chuta chuan case thui tu tor bik tim te po siamin an thei pato pachale uluk takin case chu anjir chang to chara in an hun le tha ba ka an man ro nei ang te mang chuan tol thatto she chwa theina tur thil om thei ang te po chu an la khom ta bika
chutiang chuan tual that tu chu arang thei ang bera man ngei tumin achunga dan ang taka shremna lek ko ngei po chu an tum hle bok ani ti chuan an nu chheina kong sang sang atang le boral ta gayak epinaw gayak chunina thil omdan asiate asedan atang chuan police chuan thil poimo tak an she thei tatlat mai chuta ani soidana chuan khatia an una wa an tlan kwal velai khan proton dum inwa commercial vehicle pakhat chu chaktaka alo tlan ve reng thu soita a te chuan chu athu soile police tena evidence sang ani te chu rem khom ngalin chuta thil thlen dan tur om ang nia an ngai te chu an han ngai to ta a chuta an rin dana chuan gayak ya pikha motor hmanga en thlak reng ani ringin chu motor hmangai chuan an kidnap ani po an jing ta hle maya te chuan chu an thu thar shat mang chuan police chuan an hu chuina chu kong hnia chen le in a thenin gayak ya pi bawna hmun le a chhebela mi cheng da chu an lo endik vek ba ka thu zo fi anate an lo ne ya chuti lain a then chuan golf club an thok te le midang lo ong be te chu thu an zot fi boka te chuan gayak ya pi ruang an chhara tanga ani thumna January ni som paruka police chuan an thil chui me kata na thil puimo tak mai chu an mu chhuak hlo mai chu thil chu police tena ngun taka an chui hnuwa thil thlen na hmun te an indik na chuan golf course bolloka takwar lian bak loading pakhata chuan thisen le mi pachi hmuni in chu thil chu police ten an thil sun tak le na chuina atana poimo em mai chu ani zui ta bok ani chumi hnuwa chuan police chuan an evidence mo chwa chu bo zui le ngalin chuta chuan mi rin hel paruk an man zui boka an vai mai chu mi pa vek ni en kumsom ni atanga kumsom li in karwel golf course an thok te vek an hlama ma se chutia an mi rin helte an mana tanga rei vak lawa chuan an case three lai an thui chuak to don ni nge ya an be se na song song ta chu a chele ta vek mai police tena an mi man mi paruk te chromosome le gayak epi taksa a mi patnu ma an mu te kha alo in anglo ani ti mu chwani in chumi omjia chu chung an mi man paruk te chu gayak epi pong swal tu le thatu te an ni lo ti na ni a chumi wang chuan chung mi paruk te chu chwa salen ani zui le ta ani nima sila na chui tu te ero chuan an nu chui na masa a hlo tlen tak lo awang khan an nu chui lai chu chu san mai chu an la tum ho lo mai ama aya na sale zo zo ka nu chui na chu chan le ngalin chuta an nu chui na huam chung te po chu an ti zau le te zola hemi tuma ve thung he chuan police chuan golf club a na thok dang mi so pahni te chu chui zui le in man an ni le a ma se chung an mi man te po chu an man ma sakte ang thau khan an DNA le gayak ya pi taksa a DNA te chu an mi le lo tho wangin chwa zalen an ni ve le ta a ma se chutia voi ni lai mai an hu chuina te a hlo cham to hnuwa po chuan nu chui tu te ero chuan an hu chuina chu laban san tu mai lavin hemi tum hian mi pa pakhat kum som thum pasari upa chu an man le ta hlawa ma se ani po hi an mi man dang te ang thau khan chwa zalen zui ani be le ta tho ani te chuan chutia an mi rin hel apiang te an lo fi hlim tak zel sia chuan nu chui tu te po chuan han chui zom ngai na chu an hria to lo ba ka an nu chuina song song te po chu engma lo mai ani to hria in nu chuina bulchan le dan te chu wang an ti to hle maya tin professional investigator team lam te po chuan engtia han chui zom zel tur nge ti po chu an hre to lo hle bok ani chuti lai mek chuan gayak ya pi chung ti ero chuan an fano chunga thil thleng ti awang khan natna le she om ti na na satak lo nei ve mekin ni tin mai chu an tan chuan ni she om tak ani mai ba ka tol thatu chu police chuan zong chuak thoi se dan ang taka shemna po ana thei ang ber mu thoi se an lo ti hle boka ma se gayak ya pi case chu an chui zui tur po om lo chuan kum khat lai chu alo liam tareng maya ti chuan tol thatu le an fanu pong swal tu police tena an zon mu thei tak si lo awang chuan chi gayak chung kwa te po chuan press conference te lo hoi hotin public awareness campaign te an no ba sei boka chuta chuan an fanu thatu chu zon mu ani ngi thina na mi puide tan puina chu ngen hlumin police tena an fanu thatu chu an zon mu thoi thinan tile an man ro nei ang anga a tha thei ang bera an fanu thatu zon na chu thok tora nor tor te puin an ngen zui boka ti chuan chi gayak chung kwa ten mi puite hna an ngen na chu mi te chuan no she tam tel telin mi puite pu in an support thalhom hle maya chutianga mi puilamina an nor na satak ema chuan police tamte po chuan an case suilai chu chui chwa thoi chu tum le in
an thei top chu an chwa thar ve le ta boka ma se eng thu thar ma shel bel tur ero chu an nei thei chuang lo ani amai ro chu kum thum zet aliam hnuwa kum sang ni pako kuma khan police chuan an case thrila ya thilpui mo tak chu mu chhuak le hlavin hei hi mi puina nasataka an norna awang le gaya ke pi chungten an norna anasat em awang khan police chuan gaya ke pi case file zong zong te chu an endik le beka chuta chuan an mirin hel zong zong te thu an zo fiana te po chu endik vek ni in nu chuina chu an thar thole ta a hetia an en non le ta ka he chuan an thil chui masaka an thil en kim no zong zong te chu en fia chale vekin thil hote ni alang te po chu an endik veka chu mai ba ka an mirin helte DNA sample zong zong te chu endik vekin ronga mi pa DNA sample an hmunen khan an en fia vek boka te chuan a topa police sendrim taka an na thona chu a hlo thlena hmel alo lang ve ta hlo mai chu thil chu police na an mirin helte singa pakhat DNA an en fia thatlena chuan gayak epi taksa a mi pa DNA an hmunen khan alawin ang hle ni ti chu an ra chok ta a chuta DNA nei tu po chu kumsom hni pariata upa charil jafar ani in ani hi mi pa fil mel tak car sel agena thokme kani a hetia alandan maya chuan charil jafar chuan non pa ngai tak chu amang ani mel ba ka nupui thatak le fapa anei boka ma se thil boy thlak deuh mai pakhat awm le tlat mai chu thil chu charila chu mi pa ngai te chunga leng angkha ani wang ani le chon charil jafar hi mi ho satak chung ko atanga lopiang ni in apa hi datak jafar jamal uddin ani a jail lama business house tak ni in Malaysia rama datak title honorific title ni na nei phangat ani boka Malaysia rama hian datak title nei hi thil ol ai tak chu alo ni holo he ni na nei tur chuan thil ro pui tak ti angai chau ani lawa Malaysian royal family atangin emo government lama thunei tu sang de tu hnen atangin emo pompuina le an sponsorship nei tel angaya chu mai ba ka Malaysia rama he title nei tu te hian Malaysia rama hian ni na sang tak tak chel hlomin political lama le khotlang lama po an ni na asang ngal le boka de chuan chung te awang chuan charila chu an house ka wang chaw ni lovin apa ni na ne awang shim shim po khan dan ang taka achunga shemnale ko chu thil har satak ani to don shim shim bok ani nima sila chuti lai mekin police lam la in charila background an en fia belna chuan an ril helna chu adik ngei don ani ti chu an chiang tel tel mai se tin charila chu mi house tak chung ko atanga lopiang le seilian ni mai lovin twal thana thlenna hmun bul mai sungai petania khosa ani mai pe alama a ina kar an hmu chaw wang khan police na anjin helna chu ati zol emema tin chokar chu commercial vehicle ni in chokara chuan proton dum ain wa ba ka a car rear view mirror chu adum boka te chuan chokar chu gayak chu ni na a u tha ani nia an bulvela kar chak tak tak alo tan be reng nia a soinen khan alo in ang che che bok ani te chuan hu chui tu te chuan charila DNA le gayak e pitak sa a mi pa DNA an hmu tak te ain an ta ka wang le tol thana thlenia an kar hmole charila kar ain an che awangte an che na hmun le tol thana thlenna hmun ain nai hle awangte chuan police lam tan po charila chu tol thatu le pong sol tu chu ani nge arin om ta hle maya te chuan chumi wan chuan mars ni khat kum sang ni pakwa khan police te chuan charila chu gaya ge pi thatua an rin hel awangin an man tak ngala ma se hetia an man ni la la hian achung te chuan poisa tam tham tak senga an bel chok no loka Malaysia ram chu a chho san zui ta dei maya hetia Malaysia ram charilana a chho san ringot mai hi arwa man lok sa vek ani mel boka tin charila hian Malaysia ram a chho san no hian Australia rama ko pui pakhat chu panin chuta om thei tur chuan permanent resident te po alo ni lok sa vek to bok ani amai ro chu hetia reilo te chunga ramdanga dan ang thlapa om thei tur hian charila chuan poisa tam tak a sen po arin oma chu mai ba ka achung te hausa tak le thil ti thei tak tak te chuan nasa takin an pui ngei po arin oma alanda na charila chu Malaysia rama tanga hlataka om ta dein chuta chuan anun bolte atan thale ani ta mela Malaysia rama lawle le po atum la umel le bok ani le chuan chutia charilan Malaysia ram a chhosan hnuwa ramdanga ain bin bel tak dei wang chuan gaya ke pi case thui tu te tan an case thui le zel dan tur chu shia thiam har sata em ema
ma se na chui tu te ero chuan an case chulai mek chu ti top chui mai chu an tumbi khau lo thong gayak epi chuan ro re na dik a hmongi thinan charila chu hoya po omma se eng angmi po ni se athil ti sola wang chuan man nge nge chu an tumru ve tla thunga hemi hnunga hian Malaysian police chuan charila chu international wanted lisa da ngalin chuta chuan Interpol lamtinen po an thok don sui da boka te chuan Interpol lamti le Malaysia police te po chuan charila omna dik tak chu zon chho tuma be ngalin charila chu man thoya Malaysia lama shroilet le an inhuwa athil ti solti awanga danang taka achunga shemna le ko chu an thil tumber ani sui da bok ani ti chuan kumhni zet na sataka an chon hnuwa November tha kumsang ni som pakhata khan Interpol intelligence lam chuan Malaysian police chu ron be popin chuta chuan charila chu Malaysia rama aruka alo hon an rin thu an ron shilta a chutia Malaysia rama charila alo hon hun chu no chui tu tena an thil be seitak ma se an be se that ngam lo thil ani hiala te chuan Malaysia rama charila alo hong chu remchanga alo la ngal vatin January ni som pasari kumsang ni som pahnia khan Kuala Lumpur International Airport aron ra rawal che in manzui anita a te chuan February ni hni kumsang ni som pahnia khan sungai petani ko thausa charila Kestrel chu nei ni in tol thatua pu ani zui da bok ani hetia charila man ani hnu a hian gayak ya pichung te le mi puite tan po anbe se thil chu lo thleng dik thei ve ta in hemi hun hi gayak ya pi tha ani atanga kumrok aliam hnuwa chu ani ngi ngi a ti chuan chi gayak chung kwa ti le mi song song te po chuan charila chuan athil ti swala ti khan a phu tok dan hnuaya shemna mungai se an ti in fer takin kot po chuan achung thu chu rel ngi se an du thu te an soi hiala chutian chuan hemi hnu kum khatna February ni somhni panga kumsang ni som pathuma khan Alwer Cedar High Court a charila Kestrel chu nei chani zuin courtroom chunga chuan mi pui an tam em ema tuti mai po chuan court thu chuak chu ngai chang hlom thapin charila chuan athil ti swala ti khan shemna amho thengem ti chu an ngai chang thapa chuta courtroom chunga chuan prosecutor chuan charilan gayak ya pe chu ajuking ti laya akit nap thole sungai petani bulluk om golf club bula chuan kalpuin chuta chuan aduang to ka asui saknuwa le apong sol hnuwa rong taka atha thu asoita a tin chung apona te po chu adik nge ni ti fin fianan prosecutor chuan witness tam tak ko ta chuan ako chhok nge ngi a chumai ba ka forensic expert te po in ko ta chuan an thu hria te chu ron soi ve bokin gayak ya pi taksa an indikna khan aluwa na taka hliam na hnu ma an hmu thole chemtia na taka vina hnu ma te po angonga an hmu thote an soya tin chu chuan nikho shilawa awm tir thole a thi pui hial thote an soiboka chumai ba ka an report na atanga alanda na chuan khatia chemtia angonga vi ani lai khan gaya ke pe chu pongsol ani hmel boka chuta an soile zelda na chuan gaya ke pi thatu kha mi pakhat chiangi ania pakhat ai tamti chu a hria thei mai lo thunga ma se chiang taka an thil hriat ero chu gaya ke pin ataksa a hliamani songsong ti kha a thi ma dar kar som pani ma a ani vek thole gaya ke pi taksa a hliam hnu ma atanga alanda na chuan ahmong vi na na an man chem ti po kha double edge knife ani hmel ta bok ani heti lai me khian gaya ke pi onaw no gaya chu ni po kha ko ta chuan thushe tu anga ron inlan ve bokin chuta chuan onaw no bonia athil ton hlim om lo tak le lungai thak tak tak te chu aron se chwaka chumai ba ka charila ina kar an hmang che che kar chu a onaw no boni khan kongpuya a hmu thu asoi boka amai ro chu fin fia na song song te an nei vek to emo an ti hnu a chuan maktak main chu ni somhni panga kumsang ni som pathuma khan mi puite thin ti thong tak mai thil chu a thleng le ta tlat mai chu thil chu ko chuan charila khesa chuan thutluk na siamin chu a thutluk na siama chuan cha chuan prosecutor ten fin fiana tam tak nei ma se chung an fin fiana nei ate chuan gaya ke pi thatu chu charila ani nge ni ti fin fiana chiang tak an nei lo thu soya tin forensic report atanga alanda na khan gaya ke pi kha angonga na taka vi ani awangi na thia ma se abi to chu charila ani nge ni ti fin fiana awm lo thu soi boka chumai ba ka gaya ke pi taksa a DNA sample an hmule cherila DNA te kha loin angma se an test thatle hnuwa ero khachuan
ain an lo na lo om to in chumi wang chuan mi padang DNA po alo ni ve thei tho boka chu mai ni lovin tual thana thlenna bul hnaya awma wang khan le witness ina akar ni ang che che a hmu awang ringot khan gaya ke pe kha a tha ani kher lo thea tin kar in ang ni tam tak po omin an che na le a che bela po midang tam tak an om be thowa chu mai ba ka evidence thatak an nei lo awangin in pona ringot chu thiam lo in chan tir na tlak ani lo thu an soita a ti chuan chung ti awang chuan ko chuan cheri la chu gaya ke pi thatua an pona po chuan thiam chan tir le in chumini la la chuan chwa zalen ani zui le ta ani ti chuan ko thu chu ka wang chuan cheri la chu a hlim em ema ko ru ma tang chuan hoi sang wa chhuakin reporter thulo zo ofia tum tu te po chu thamlo mel takhian alo nei khum bel boka chuti lai mekin chi gayak chung kwa te ero chu ko thu chuak chuan ateng na em ema chumi wan chuan an thinari min anril ru po ana takzet ani ber gayak ya pi pa phei chuan court house building second floor atang chuan a thin rim zia ti lan nan zon thak helte atum boka mase abulvel omte chuan lo dang hman hlavin chu thil chu a thleng lo sha mani ome chutian chuan chi gayak chung kwa te chau ni lovin mi puite po chu ko thu chu ka wang chuan an thin arim hlom em ema chumi wan chuan mi puite le chi gayak chung kwa te chu cheril chung changa ko thu rel an du lo na lan tir nan kholaya te pung khom phialin lung oi lo na te an lan tira chuta chuan gayak ke pi chuan ro rel dik tak a hmu nge thenan le a khe su ko ta ngai to thatle ani nge thenan na satakin an beya chu mai ba ka chuta protestor te chuan mi puite signature te la hlumin heta hian mi singa sanga somni panga lai main signature te an pita boka ti chuan hetia chi gayak chung kwa te le mi puinor na an hoi hot na hian judicial society chu thlipuina tak ang hian anoi cheng ta hle ani hetia mi puiten an nor na anasat ema wang hian prosecutor te chuan July thlakum sang ni som pathuma khan cherila case so ngai to thatle torin an tileta a ti chuan appeal court a chuan deputy prosecutor chuan case chungchang te chu soile in chuta asoida na chuan gaya ke pi taksa a mi padi ene omte an la khan voili an lak ma sakte kha charila di ene nian za in ain mila mase an lak nu hun bera ero kha chuan ain mil dan kha za ani ta che alo ni na soya chu mai ba ka avoi nga na an lak le hnuwa ain mil che alo chan po kha gaya ke pi rong kha ram hnoya an hmu awangin bolhlo eng emo alo lut man nia arin thu asoi boka mase atira andi ne tes na ti khan charila thiamlo chantina turatan chuan atok lutuk thau ti in asoya engba ka hian khatia DNA test ani zo chi a charila ramdanga atlan bo ngal ringot dan kha soi chok lin khatia ramdanga atlan bo ringot apang khan charila chuan athil ti swalti atanga shemna ahmo tur te tlan chia san atumani ti ati chen hle thu asoi boka tin criminal psychology a chuan misolin anthil ti swalte mancho ani do nia an chia chuan tlan bo wa do na rilu chu an thin lunga lo mu saber thini in soi bok ani ti chuan October thakum sang ne som palia khan appeal court ina ngun taka angai to hnuale evidence among angte an enfiat thatle vek nuwa chuan prosecutor ten charila an pona te chu a thatokin evidence te po chu charila po nan a man tlak ti an che chok ta a chumi wan chuan appeal court chuan court masa a an just lui chu thu pe in charila case chu alor sitar high court a ngai to non le torin an tita ani ti chuan December ni somni pariat kum sang ni som palia khan charila case chu official taka retrial nei le anita a masi heta hian defense thotna a maktak main charila chu long oi mel taka lo thu in athil ti swala te po khan in chhirna nei mel po aput lo ba ka in puan tumna mel po pulovin ati ani lo tho chuan alo la tang ve tang maya ma se chu aya mi puite le chi gayak chung kwa te ti thin rim le swal tu chu charilan thil thlen dan ni om ang asoi chu ni ome te chuan charilan thil thlen dan asoi dana chuan tol thana thlen ni tlai lamdar thum bela khan ina om thole pornographic video ain tho soya chutia video en zo chuan ngi dan thadeu nei tharin chuta chuan a chen pakhat oi ni chu akolta a chu pa chu charilan dan phallo thil amumote alak thina ani ngi a te chuan charila chuan chu pa hna chuan Malaysian hmeichhia a kumrol puivel zon sak torin awasoya
le chuan tlai lam dar li vela oinia chuan chari le chu ron kol in chuta chuan adu ang chu ani to thu aron shil ni in asei da bok ani le chuan chumi hnunga chuan chari le chuan oini hnena chuan a mi chemu chu golf club bula akara local tir tura shilein akar chu a number plate atanga lozong mai tura ati thu asei boka chuta asele zeldana chuan akar tu pre chu gaya ke pe chuan ron kikin chuta an pahni chuan Malaysian poisa zathum somnga in anin rem siam ta a hemi no a hian an pahni chuan car back seat a chuan omdun zui ngalien hetia an pahnia sex an man lai hian eng in ve nama a man lo tho asei boka hengba ka hian asele zel danin chutia an du ang to ka anom zo hnuwa chuan gaya ke pe chuan in shuk fainana piso paper adil thole chumi hnuwa thu eng inimo an sei zo hnu chuan anu ina aron kol tho asaya te chuan gaya ke pe po chu a thom hno te ain bel zo hnu in akara chang chuan chok zuin ani po chu a hong zui ta ni in asui da bok ani in khati lai khan charila chuan gaya ke pe chu aladam that bek thole ataksa po hliam omlo thu te soin gaya ke pi khatia amut puina chan po kha an pahnia an rem ti na le anin soirem masakwang ani tho soya heiba ka hian asoile zil danin atuk zinga newspaper a ruangan chhar chu amania ami chi ompui ani ti athla ka tang chuan a hriat vele a hlau thon hle thu te soin a hnuwa a thian pa oinia chu thilom dan chot fia tura a kole chuan oinian a kol chu a chan do lo tho a sei bok ani amai ro chu chuta athil soida na tang chuan charila chuan a case nei lai tang hian chhuazalin dan chu angai to na sabe hle ti chu a hriat theya chumi wang chuan a him theina dan tur ang ber nia a hriat mang chuan tho chu a phwa chopta ani mela chu mai ni lovin athil ti solte le khonan charila chuan atwar tu mi chefel tak le khongai thlak tak gaya ke apikha mani inzor thina apu ta mia ani mela te chuan athu seidu dan chu ko trial shoi koina thil pakhat mai ni lovin atwar tu chungte ngi po za lo na thilian tak ani zuita ani heti lai me khian gaya ke api chungtian charel thu seite an sha chuan anriru ana in sum harsa anti ema chutia an fanu pongsol to le thatu nge na an fanu no chi zor anga asoi me chu an thin arim ema ma se prosecutor ti ro chuan charel thu seite chu an evidence ne sang te nen chuan an khai khin hnuwa thudik lo ani ti chu shelin thu bel chian dol lo mai ani ti chu hria chho ani le ta boka tin asoida na dan phallo thil aleina thinna chon en laia me chia azon sak chu thil oi omlo tak ani mai pe alama asoi ang tak khan gaya pi kha mani le mani inzor chu lawni ta poni se gaya ke pi khan kondom telawa 6 month kha adu in arin omlo boka te chon hemi hnu a hian charila pa po chu thozo fiale ni in ani po hian afapa achan chwanan hian do tam tak asoi be nge ani te chuan chu ni hni kumsang ni som panga khan charila defense attorney le a prosecutor te chuan an case ngei to me ka tanga an thu seidu nu nung ber chu an seita a in august ni kwa kumsang ni som panga khan judicial officer chuan charila case an thu tluk na siam le chu pongzui da bokin judicial officer ina a seidana chuan charila prosecutor te na an pona chu evidence te a that ema pangle nial thak na thu om the tak lo awangin charila chu gaya ke api thatua pu thluk ni in Malaysia dan anga hitura shemna pek ani zuita a te chuan heta ko thutluk na te gaya ke api chungtena an no hria chuan an loma wangin an mi tuite atla hel maya chu thu chu kumtam tak an lo ngai thlau chak to thil ni in an fanu chu thlamong takin a chol thi do don nia an hriat ba ka an hlim emema ma se chuti lai mek chuan rin lok angin charila chuan potina thutluk na asiam tu chu alo pom du bi khaulo a case chu ngai to thatle tura adil na chu kumsang ni som paruka khan court of appeal a adil na thelu din chumi no kumsang ni som pariata khan federal court a thelu le boka ma se kumsang ni som paruka khan court of appeal judge pathum tian charila dil na chu ngun taka an ngai to hnuwa le an infiat hnuwa chuan a case ngai to thatle tura adil na te po chu an hno sakle to beka ma se chu la du tok mai lovin charila chuan federal court a case ngai to thatil na chu a thelu le a amai ro chu heta po hian January ni somni panga kumsang ni sompariata khan federal court po chuan ngun taka an ngai to hnuwa charila dil na chu an hno sak vele ta ani
ti chuan October thla kum sang ni som priat akhan Malaysia government chuan thi tura a hremna dan chu an ram dan atangin paibo an tum thu an puang ta hlok maya chu thu chuan mitam tak chu a thongin mi sang khat za chuang an thil ti swar sang sang awanga thi tura hremna pek da chu hmong ta vekin chung jinga chuan charila pokha alo tel ve boka ma se Malaysia government ina athu chwa chu victim chung kwa sang tam tak te chuan du lavin mitam takin an soi zel ta loi loya chumi wan chuan sarkar chuan thu chwa siam thar li in thi tura in shemna dan chu an ti bo top lo thole thil ti swal tu ten an thil ti swal puidana zerin jachin thi tura a shem emo kum som thum thleng tang tura shem theina dan ani thu an soi le ta ani amai ro chu me ni som thum kum sang ni som ni pathuma khan Malaysia government chuan thi tura shem theina dan le dam chunga lungina tang tura shem theina dan chu ti bo ta thobin chuan dan thar chu July thakum sang ni som ni pathuma tang khan man tan ani suita a chu thila wan chuan charila po chuan a shemna nei te chu a hniam deuh thei be sein me ni som ni pakwa kum sang ni som ni palia khan federal court ni ana a shemna ti hniam a dilna chu a thon le ta a heiba ka hian charila defense attorney po chuan justice ni na chuan thi tura charila an shemna chu thlak sak tur le kumsom thum emo kumsom ni emo tang tora a shemna chu ti hniam sak torin angen boka in charila chu rehabilitation program a atel be thin thu te le athil ti swala ti po ain chher hle to thu te a soi tel ta bokani amai ro chu prosecutor lam chuan charila defense attorney ina adil na te chu just ne na chuan pom sak lo torin an lo ngen ve chem boka chu mai ba ka charila khan gaya ke pe kha athat mai chawni labin apong sol ba ka na taka suisa in rong taka atha thu asuya chu mai ba ka athil ti solte anman chhuak don ani ti ashiat vele khan Australia atlan bawdei thode asoi boka tichuan atopa topa federal court po chuan charilana a shemna ti hniam adilna chu no saklein hitura achung thu chu rel sak ani le ta thauta ani ole khati chung kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu aloni le ta he case in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chhodon ya